The PB channel lo clear thin tu te in Javain chibai le vek ule tun truma hian Arthur thon thu kan ran soidona Marlin le Arthur chanchin hi pho chop mai nge atak tak ti zona in ran zot thina then khat chuan atak tak ni in an ngaya ma se pho chop mai ani ring an tam jok ani mizawina churbu rate lal ruanga thon thu te kan nei angkha ani ome video masalama kan soitak angkhan Arthur thon thu hi version tam tak ka oma Marlin episode a chuak thinen khachuan in an lo na anei nual dona tuna Arthur thon thu kan ron soitur hi chu documentary then khat le Wikipedia base ani ti kha min lo hriat sak don nia man lai hian Britain la rama chuan rorel tu lalro puizet mai a oma helal hi kong chi sang te po a hausa em mai ani a chutiang khopa sumle pai nga si chuan thil pakhat nei lo anaya chu a thil nei lo chu chung kwa ani helal hian nupui a nei lova fa po anei heklova chu mai po alani lo alal upazinga pakhat nupui chu angai zong tlat mai boka chu mai chia chu angain a thlel ema ma se ti vak ngai na omlo mi nupui ani miau sia ati vak ngai na shalo beidong chuan doi thiam lar tak mai Marlin anti hne na chuan thuron la tur chuan avakala Marlin chuan chu lal chu alo khongai em maya tran pui thei dan chu alo ngai tua anin remna chuan meichia chu anei theianga ma se naute lo piang chu dan lo anga lo piang ani don awangin Marlin hne na awm don ani an lalpa chuan chu meichia chu adu em awang chuan arem ti ta a thako hnuwa chuan fapa an nei ta a aminga chuan Arthur an sa an in remna an kontraka an soi ang chuan naute chu an enkol a thiang talova Marlin hne na chuan an hlan ta a Marlin chuan chu naute chu ala a thatak le pangai taka enkol chu Marlin amo phurna alo ni ta a helai thleng hi chu Arthur thon thu hi ala inzul viau hloma Arthur thon thu hi mithiam te chuan a hlui jok le a thar jok om ni in an ngaya a hlui jok a chuan Marlin hian naute chu Lady of the Lake ne na khan ape ni in a in ziaka a thon thu danga ve thung chuan Marlin chuan nu patua khat ne na naute chu ape ni in a in ziak boka mithiam te chuan an hnung jok ami hi Christian ne na in milturin an kai lekani an tia engpo ni se a thon thun hnung jok hi kan chui chun zom don ani Marlin chuan naute chu ala a nu patuak te hne na chuan Marlin chuan Arthur chu tu ma hriat lo chuan a hlan ta a Arthur pa chu a thita a an lalpa thi hnu chuan fapa anei ani ti tu ma in an hrelowa Marlin chau chu a hria om chun ani a Britain chuan buaina na satak a tok ta a lalan nei lova tunge lal ni le tur an hrelowa an upa te chu anin hnial buaya lal ni du awang chuan buaina chu Britain na chuan a chuak ta nuai maya tu man an buaina chin fel dan tur chu an hrelowa an din hmuna chuan thil chin fel har satak ani Marlin chuan chung an buaina chu a hmu chuan tha ati lo em a ti dan tur angai tua ta a Marlin na ngai tua wang hnu chuan lunga chuan chem vit burin ati tang tlata he chem lunga in vit bur hi pot phoi thei an om ani chuan chu ngai chu British a rorel theile rorel tlak an ni ang ti in apuang zar ta a khovel mun sang atangin chu chem pot chuak tur chuan mitam tak chuan Britain chu an ron pana chem chu po phoi tum chuan an be trau hloma chuti lai chuan Arthur chu no pang thang mek lai alani a apa dik tak chu a hrelowa lal turani ti po chu ala in hrelowa tlema Arthur alo upat deuh hnu chuan Marlin chu Arthur hne na chuan ava in mel hriat tira Marlin chuan thil tam tak zir tirin thian in kom ngai tak an lo ni ta a Arthur nen chuan in zom na nget tak an lo nei ta a kum tlem te avei hnu chuan Marlin chuan
Arthur chuan theina le chakna tam tak anei ani ti a hmu chuak ta a Marlin chuan hei nge hi England lalatana man tlak tur chu ani don hi atia a hnuah chuan Marlin chuan Arthur chu chemvi burna lungbula chuan a hruai ta a he a hruai hun hi ziak then khata chuan Christmas tuk ti in a in ziak nge ani Julai hmuna chuan mi tam tak an lo oma chempo chhuwa tumpo chu an lo tam hle ani ome Arthur chu chempot chuak tur chuan ading ta wang maya chema han pot chuak chu mi pui chuan an en thup maya a then chu lom wang chuan an lo tre teng tung boka England lal ni na lal lukhum chu hlan ani ta a Arthur chuan lal thatak le ro pui tak ani zia chu a fin fia chho tan ta a dan thar te siamin Britain chu ram nuam taka chuan a siam ta a an ram ron run tum tu te po chu alo chuak zela British mi pui te hne na chuan muan na men lo a thlen ta a upa te le pasal tha te in angtlang taka sangbik le niambik omlova ro an rel theinan do kan bial round table an ti chu a siama he round table kil tu te hi thunei bik tuma an omlo ani Arthur hi lalza tak mai ania miza akain alalram mi ni an chak em thina alalram mi ni ringot po in chuan tham an ti hial thin ani ome laldang ang bokin Arthur chuan nupui amamo veta a mai chadu zong tak mai chu a hmuwa chu mai chia chu nei tumin apan ta a ma se Marlin chuan he mai chia hi ita turani lo ti in warning a pe a ma se Arthur chuan alu lul chu chhuain Marlin a thu soi chu a haidera a mai chadu chu apan tangat ngat maya Marlin chuan chu thil chu tha atilo em maya Arthur ven him theinan chuan thil arwa man ta Arthur chu Lady of the Lake an ti hne na chuan doi chem la tur chuan atira chu chem chuan Arthur chu anat na thlen thei tu zong la ka tang chuan aveng thei don ani chu chem chu Excalibur ti ania chu chem chu Arthur chuan a hlo thiang lova a hlo pal ani vai chuan ama veng him tu thil ti theina zong chu a hlo tel don ani chu chem anei awang chuan Arthur chu a in ring tok ta em maya mi sang chu do kan bial kil pui tur chuan a som boka chu tianga mi sang do kan kila a som ta ka chuan nikhat chu French ramachang hian night pakhat Lancelot ti mingpu hi aron thu ve lol maya Lancelot chuan Arthur hne na chuan Holy Grail chungchang chu aron soi puya he Holy Grail hi isua in zanria hnung The Last Supper akila waina in nakha ni in an ngaya ma se chu Holy Grail chu thinlung thiang hlim tak pumi chawin an la theya Lancelot chuan a thinlung a thiang hlim lo thu a hrila Holy Grail chu alak thei lo thu a hril boka ma se Arthur po chuan chu Holy Grail chu alo la thei chuang hau lo maya ala thei om chun chu Lancelot fapa Galahad chau kha ani an tia Lancelot a fapa Galahad kha thinlung thiang hlim tak pure heart nei om chun ani an tia video masa a Lancelot a chanchin ente chuan he thon thu top dan hi kan theu ome Lancelot chuan Arthur nu pui chu angai zonga ria chua ani hnu chuan Lancelot chu French rama akira Arthur chuan Lancelot chu a zuya a zui hlan chuan mordred chuan alalram chu lolak atuma Arthur chu kir le in anun a chan ta ani kha tikhan Arthur thon thu Legend of King Arthur an ti chu akal mangtlang pui kan theu to me tun tumatan chuan khati zong kha ni phot mai sela thlir tu zong te ka video min en sak thina wangin kalom em a video le a video thatak nen kanin mule theu don nia